Chhungkawtin he biakina rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek chu a. Kumin kum 2024 hi chhungkawtin te tan malsawmna ni ngei turin duhsakna sang ber ka hlan theuh a che u. Pathian thu thianghlim chhiarin ngai thla zui nghal ila. Joshua bung 24 chang 15 thu tawp lam kha chhiar nge. Joshua bung 24 chang 15 tawp lam hawi te. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Thufingte bung 22 chang ruk thu Thufingte bung 22 chang ruk thu Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hun pawhin a thlah ta ang. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Thawn khatna bung 12 chang 27 thu. Chutichuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a pengte in ni theuh bawk a. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn vek thawn hnihna bung 10. Chang ni thu, Korin 2 bung 10 chang ni thu, Keini ral thuamna te chu tisa a mi a ni si lo a, kulpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zar thil ti thei tak a ni zawk. Lalpan a thu thiangin kan chhiar te kan za tan a min sawi chhe bawk se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian kan Amen. Vawiin chawhnuah hian hei naupang nawi nei ka inkhawm a, thusawi rei lutukna chi pawh a ni lo va, mahse kan sawi phawt anga a rei dawn nge dawn lo chu ka hre lo va. Chawlhni hmasa chawhnu eh khan hun ka nei tawh a, thu ka ka sawi vak tawh a. Nizanah rawngbawltute inhlan hlan tharna Hetah rawngbawltute a fuihna ka sawi leh vak a, thusawi tur hi chu ih lehlamah chuan rilrua a awm ang te hi sawi chhuah a har a. Vawiin chawhnuah hian Kohhran ropuina tih kha ka inbuatsaih a, vawiin chawhnua ka hun turah hian Mahse ka inbuatsaih ka inbuatsaih ka inbuatsaih puitling thei miah lo a, enge ni u a chhan ka ti a. Pathian hnenah ka tawngtai a, ka thusawi tur min pek loh chuan a a sei emaw a tawi emaw min pek loh chuan chawhnuah hian sawi tur ka hre dawn lo a, chuvang chuan midang kutah ka dah ang ka ti a. Chuta ka rilrua lo awm ka tawngtai zawh a, a tuka mas i WhatsApp a message ka dawn ka dawn ngai miah lo kha i kan chhiar a, chuta tang chuan ka rilrua awm hei Kristian nun han ti la hetia i a thlarau tak a lawmna lam a hlimna lampang I lampang pawh ni lova i vawiin chawhnua sawi kan tum hi chu i kan Bible chang hrit chiar atang khan ka sawi tum awm chu in hre mai thei a mahse in tum lo takin ka rawn sawi dawn ni awm tak a ni. A chhan chu vawiin chawhnua thu ka rawn sawi tum dan hi Thupui lian pui pui Sermon tling thap then thum a pathum ka rawn sawi dawn a, chu chu a a pumpuia thupui kan vuah dan chu Kristian chhungkua chu a ni tho va, ei khalaiah khan Kristian chhungkua pawh a kan chhungkaw awm dan tur leh chuti khati tih lampang pawh a ni lo, kan fate Kan enkawl danah hian tunlai khawvela fimkhur a ngaihzia tih kha rawn sawi hmasa ber kha kan tum a ni a, ih a tih a kan tih nghal theih lampang hi tunlaiah chuan ka rilru a awm lian em em mai a, chuti lampang chu Vawinia hian rawn sawi Kan tum chu a ni a, Kristian chhungkua han tih hi tu din nge maw ni tih te pawh hian ngaihtuah hmasa in a tawi thei ang. Kristian chhungkua kan tih hi tu din nge ni? Khawi atang a lo awm nge? Mipa leh hmeichhia nupa a an insiam ni chiah hian Kristian chhungkua an ni nghal a ni tih kha Kan rilru a awm sela. Tin, chumi rual chuan Kristian chhungkua kan han tih hian a Kohhran hmeichhia lamin lo i ngai kawi lo ula. Buhfai ṭham ṭham ṭha, nitin chhung inkhawm nei ṭha, in bat bat kha ti lampang kha Kristian chhungkua a ni ber lo. Vawinia ka sawi duh dan chu Kristian chhungkua chu Lal Isua ringtute chhungkua kha kha ka Kristian chhungkua chu ni tih kha a hmasa berin kan sawi duh chu a ni a, chuti lam hawi chuan ih ka rilru awm a, kan sawi nghal anga ih message ka dawn kha a mak ka ti em a, ka dawn ngai lo a nia, heti hian a nia. Kum tling lo mipat hmeichhiatna kaihhnawih lama video siam chhuah theih darh internet atanga en leh download te hi ni bawk hi dan bawhchhiatna a ni a. IT Act 678 hnuaiah kum nga thleng lung in tan thei a ni tih hi a ni tih ka dawng nawlh mai a ni. Ih chutah chuan ka rilru kha helamah hian a kal thui ta em em a ni. Ih mahniah chawlhni chawhmain Pu Robert Lalthanmawia'n He Pathan thingpui rawn in rawh, chawhmai chawhmai inkhawm banah min ti aw ka rawn in ange ka ti a. Chutah chuan thingpui kan va in a, chuta Pu Robert Romawia he Pu Robert Lalthanbuai nupui Pi Vobiki nen tih kan ti tihnaah chuan ih hei Pi Vobiki hi hetiang heti hi ni ve tawp mai inringai tum tak a ni tih kan sawi nasa duh lawk a. Tunah hian Police lamah Inspector a nia, thil tam tak tunah hian ngaihtuahtu zingah hian a tel a ni. Aizawl khawpui chhungah khuan tunah hian sikul hrang hrangah awareness campaign an bei nasa em em a ni. Chu chu ka amah bik kan sawi duhna a ni. Chuta a thil sawi pakhat ka rilruak khawih em em chu Tunlai naupangah khan ti a ni hei ka Khawinia nu leh pa zinga ka sawi duh chu ni. Kan fate mobile phone kan khawih tir nasa lutuk hi chuta thil pawi tak lo awm thei a chu mahnia erawh bikin a sawi chu. Mi pahnih ah anmahni mai pawh ni lo tunlaiah a hluar lutuk a ni he thil hi. An thil neih an in post tawn ta a, chutah chuan pakhat chuan min delete sak rawh a ti a, a va sawi nak mi chuanin cheng chuti zat min pek loh chuan ka delete dawn lo tih a ni. Min hrethiam em? Thil pawi a awm thei tih kha. Chutah chuan an mang ang ta a ni an chhungkua kha. Chutah chuan an koh ta a, police ah khanin a tia ni kan koh ta a. Inngaidam tawn turin kan ti ta a. Tichuan an inngaidam tawn ta a, an delete dun ve ve a ni tih a ni. Chu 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 kan sawi awm ve chu. Tunlai hunah hian Kristian chhungkaw tin te hian kan fate hi. Mobile phone an khawih hian eng nge an tih tih hi chhut lo aw, en sak thin lo a pawi lutuk. Chu chu mi tam tak tunlai hunah hian khawpui chhungah hian an buaina a ni a rukin. Khami kha a nih vaih chuan miin tunlai hian an sual lutuk tawh sum dawn nan an hmu maw? Chuti zat cheng nuai khat min pek loh chuan hei hi ka delete lo ang maw khatiang kha tunlai hian a hluar em em mai a ni. Chuvang chuan helai ih Kristian chhungkua tih kan sawi duhna lai takah chuan Vainia nu leh pa lo kal khawm te hianin Online a an lehkha zirna tur atana eh mobile kan khawih tir kha chu ka sawisel miah lo. Mahse kum 18 atanga kum sawm inkar kha ka lai kha ven ang ngai tih a ni chu Kristian chhungkua min hrethiam em? Kan ven loh chuan Kan chhungkua kan la buai ang, harsatna kan la thleng ang, chu chu kan hmaah hian a awm thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Hei entir nan tunlaiah phei chuanin thalai bikah pawh ka sawi duh. Hmeichhia India sorkarin a ka thusawi hi rau lo in ti mai thei mahse rau a nia aw. Hmeichhe humhalhna hi a nasa lutuk tawh. Mizo chu kan inpawt mai mai a chuan kan infiam a, kan inpawt mai mai ni tur. Kha kha mi insumdawnna atana an lo hman duh chuan chutiang chuan min ti an ti ngat teh se kum 12 lung in ta a ni. Cheng nuai khat chawi maw ni ber. Chu chu a ni, Vainia kan sawi hmasak ber duh chu. Vainia Kohhran chhungkaw tin lo kal khawm te hi Kristian chhungkua din tur tak tak chuan kan fa te hi a pawimawh chu ni. Heti hian ka sawi duh. Nu leh pa kan kal chhuah chuan pa in inhak che. Pa a kal chhuah chuan nu in inhak a che. Kan fate kan ven a ngai. E englo khan sawi lawk anga hei Kelvin Muller-a chanchin Muller-a chanchin hi ngaihtawm ka ti a. Vawikhat chu i pa a leng a, nu pakhat nen an inkawm a. I chawlh chawlhna chawlhbukah khan nu pakhat fapa leh Muller-a fapa kha a ni fiam a ni. Nu chuanin sawta i fapa leh kei infiam i sawlai naupang pahnih infiam kawr sen ha chawka fapa a nih saw ti a. Muller-a'n kawr hring ha chawka fapa a nih saw a ti a tikhan tui takin a infiam a ni. Chutah chuan Muller-a chuan a fapa hnen tawp a, a ni a fapa chu. Mama, tunah hian lo hawn a hun tawh i haw tawh ang a ti a ni. A fapa chuan, Ka pa minute nga chauh lo chhinchhiah ruang, ka pa minute nga chauh min nghak ang a ti. Tichuan nakinah chuan Muller-a chuan Mama hawna hun tak tak tawh a ti a, a fapa chuan ka pa ngaw rawh minute nga chauh min lo nghak aw le ti thlap a ni. A bula thu nu chuanin he i fapa chu i va ngaihsak ve a ti a ni. Chutah chuan Muller-a chuan hetiang hian Peter hnenah chuan a sawi a, Mahnia hetah hian a upa zawk park-ah hian ka kalpui a, zurui motor-in a su hlum a, khatah khan ka fapa kha ngaihsakin a hnenah khan hun tam zawk hmangila chuan a thi lo ang. Tuna ka fapa tan hian minute nga chauh, minute nga chauh tih hi ka theihnghilh tawh ngai dawn lo, hei hi ka hun pek theih chu a ni, ka pe ngei ngei ka ring a ti. Zan e vawiin chuan nuah hian nu leh pa kan sawi duhna chu nu leh pa te hian kan fate tan hian hun engzah nge kan pek ingaihtuah ru le. Kan fate kaihhruaina tur hian Vainia nu leh pa lo kal khawm te hian eng hun eng chen nge kan pek? A nih loh chuan Kristian chhungkua hi a tak takin a thlen theih loh. Heti hian Vainia hian hmeichhia nu ho lampang kha lo lo ula. MacArthur-a'n heti hian a sawi a, Chhungkua hlim tak leh tha taka i din dawn chuan pa atangin ṭan a ti a ni. Awmzia nei hle ni chu chu maw? Pa atangin ṭan rawh. Chumi awmzia chu chhungkuaah pa hi thuneitu ber a ni. Tunah hian Kristian chhungkua eh Kohhran hmeichhia te hian an buaipui a kum engzah nge an buaipui tawh maw a hlawk lutuk a ṭha lutuk. Mahse pa ber chhungkua thuneitu ber thuneihna a tel loh chuan thil har tak a ni. Chuvang chuan Vawimia hian Kristian chhungkua rin tur tak tak chuan pa ber atang ṭan a ngai thin a ni. Ho kum 2024 kan hman mekah hian ho Kristian chhungkua din tur tak takin pa atangin ṭan tir. Pathian ni zanah kan inkhawm vek a, committee a inrual a, kan committee leh vek a, kan in te hi kan chhuahsan ruak tam lutuk. Mak tak a ni. Khatah khan kan fa te reuh te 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 kha la ni ta se, lo um ta se, engtin nge aw an awm ang ti a ni. Chu nu leh pa te hian kan fate tan hian hun kan pek tlem lutuk avangin sualna hian kan fate kan ve loh avangin sualna hian a hruai nasa lutuk a ni tih kha kan rilru awm se. Vawiin atang hian inngaihtuah thar teh ang aw. Chu ni china ka sawi ang khan tunlaia mobile handset kan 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 I keng fir fir mai, naupang te reuh te te kan fate pawh kan khawih tir a ten games an khelh tir a, kan en mai mai nu leh pa te hian maw kha kha ni lo. Tunah hian kan fate tuna kum 20 sawm atanga kum 20 inkar an mobile phone khan check teh ru eng nge awm chu chu nu leh pa ten kan mawhphurhna a ni maw. Chutah chuan Vainia hian harh thar ila ka duh a, chumi thupui lian deuh chu a hmasain kan sawi duh a. Tin, chutih rual chuan hei kan kohhranah hian mi pawimawh tak tak pahnih an awm. Awareness campaign turin hetah hrekima hrekima tih vel a ngai lo. Hei pi ho bik hi a awm a, eh hei Marinpui a awm bawk. Heng te atang hian heng thil pawimawh zawng zawng hi a hriat theih vek. Ho naupangah hian Sunday school ah hian heti lam hi awareness campaign hi uar teh maw tih kha Vawnia hian Kan sawi duh e bawk a ni. Thufing bung 22 chang rukah chuan eng china kan chhiarah khan Mount naupang chu a kalna awm kawngah hruai la, a upan hnu pawhin a thlah lo vang a ti a ni. Kan fate engtin nge kan enkawl dawn? Vainia in nu leh pa i hawn ang u. Tin a pahnihnaah chuan thupui lian pui pui ka tih kha aw. Korin lehkha thawn kan chhiarah khan Kohhran chu Krista taksa a ni a ti a. Kohhran hi engtia din nge maw ni? Durtlang Kohhran hi tu din nge maw ni le? Eng atanga lo awm nge maw ni le Durtlang nawk Kohhran hi? Vawinia hian nu leh pa ten han ngaihtuah teh u, khawi atanga Durtlang nawk Kohhran hi in din nge nia lo awm nge ni? Vawinia hian kan sawi duh chu Vawinia chhungkaw hrang hrang chhungkaw tin Durtlang North Kohhran eh chhung ah Durtlang North khaw chhunga eh Kohhran eh chhungkaw hrang hrang Vawinia lo kal khawm te hi Durtlang North Kohhran chu kan ni. An hrethiam em? Kan zavai hian Durtlang North Kohhran chu kan ni. Pakhat mah hi kan vang thei lo. Chu chu tirhkoh Paula'n Kohhran chu Krista taksa a ni a ti ta a. Keini hi a peng te chu an hetia tehkhin zel a tehkhin zel a, taksa ah hian peng hrang hrang a awm a, heti hian bung hrang hrang a awm a, mahse an vai hian taksa vek an ni a ti a. Chuvang chuan Vawimia hi a lo kal zawng zawng te hi. He kohhranah hian kan tel vek a, kan pawimawh vek a ni tih kha Vawinia hian kan sawi duh leh bawk a ni. Nang i tel that loh chuan, nang i nang i inthlah dah chuan he kohhran hi a inthlah dah zel. Nang i inpek loh chuan he kohhran hi a mui. Chuvang chuan tumah hi pawimawh bik, pawimawh lo bik an awm lo. Kohhran upa te tunah hian kohhran kuminah kohhran chairman ah min dah a, kohhran committee te. He kohhranah hian ka pawimawh ber reng reng lo. Kan zavai hian kan pawimawh vek. Hei entir nan taksa a nih leh ka kut hi lo bum ta se. Keimah tak tak kha a famkim em? Famkim miah lo. Kut lehlam bul ka ni ringawt maw? Chutiang bawk chuan nangmah failure tih lo kal zawng zawng Kohhran mimal tin member mimal tin kha he Kohhranah hian kan pawimawh vek a ni. Chuvang chuan he kum thar kan hman chho mekah hian Kan zavai hian tangtlang ila inpumkhat ila inthurual ila inhmangaih tawn ila, chutah chuan Krista hi a kohhranah khan a cheng thin a ni tih kha kan sawi leh uak a nih chu. Tin, a tawp berah chuan i hmelma hre chiang rawh tih kha a ni. A tawp ber kan sawi duh chu thupui lian pui pui ka tih kha. Hei khawvelah hian indo kan hria ta lo, Israel leh Hamas an indo va, tin Russia leh Ukraine an indo va, South Korea leh North Korea an in ep mek reng bawk a ti lo, China leh Taiwan chutiangin India leh Pakistan khatiang kha an in ep vek an ti lo, hmelma nei vek an ni. An hmelma ten anmahni an rawn beihna turin eng ral thuam nge an nei tih kha an ngaihtuah ngai. Hrethiam em? Pakistan-in India hi rawn bei dawn ta sela, Pakistan khan eng ral thuam nge an neih, missile an neih kha eng anga chak nge India khan a hriat vek ang a. Chumi lo lo do let theihna tur hmanrua chu India khan a ngaihtuah ngei ngei tur. Chu chuan a lo a lo deuh do let dawn dawn tihna a ni. Chuvang chuan Vawinia hian Kohhran hote kan chhungkua tibuai thin kha eng hmel mah nge? Ka mimal min tibuai thin kha eng hmel mah nge? Kohhran tibuai thin hi eng hmel mah nge? Eng hmanrua nge a rawn hman? Kha tak a pawimawh a ni, Vawinia hian. Chumi a hmanrua rawn hman lo do let a lo hneh thei zel tur hmanrua kha a ni. Keimahni lamah hian kan lo inrua hman ngai a ni. Chu chu Vawinia hian i ngaihtuah u. Chu chu nichinah Korin lehkhathawn kan chhiarah khan keini inralthuamna chu khawvel thil a ni si lo. Khawvel mi an khawvel a mi a ni si lo. Kulhpui nghet tak te chhiat theihna tura Pathian zara thil ti thei tak a ni tih ka hawk. Chu chu kan hmelma nitin a kan hmelma nehna tura kan ralthuam kan lo beih lenna tur chu ni. Chu chu Vawinia hian i hria ang u. Kan mi hmanin a kan hmelma i ina min rawn beihna tur khan eng hmanrua nge neih maw? Zu a ni thei, drugs a ni thei, inrem lohna a ni thei, lungawi lohna a ni thei, inhuatna a ni thei, engkim mai kha Setana hian hmanrua a hmang vek thei a ni. Chuta min rawn beih let hun huna min rawn beih letna ralthuam lo hneh a lo do hneh tur chuan keini Kohhran mipuite hi He kan in buatsaih a ngai. Inchhungkua engin nge rawn ti buai thin? Eng hmelmai nge rawn nei thin a? A hmanrua kha eng nge ni tih kha i chiang ang u vawinia hian. Chumi hmanrua chu nei thei turin chu chu Efesi lehkhathawnah khan engtin nge tih kan buante tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual ho awm te ni zawk te. Chuvang chuan ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek theihna turin Pathian ralthuam famkim chu lo awm sual. Chu chu eng nge ni? Efesi lehkhathawnah khan min hrilh kha. Chuvang chuan Vawinia hian heng pathum, thil pathum thupui lian pui pui kan sawi. tak te atang hian kumin 2024 atang hian chhungkaw tinte Joshua-a'n kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn a ni kan bawl dawn ni a ti ang khan Khalai thu pawh kha Joshua-a'n a sawi na chhan kha amah leh a nupui leh a fate mai a ni lo. A inah thil neih zawng zawng a chenpui a ram a ber a, khang zawng zawng te nen a vaiin kei leh ka chhungte erawh chu i zawngin Lalpa rawn ni kan bawl dawn ni a ti ang khan Vaini 2024 kan hman chho mekah hian chhungkaw tinte umin kan hman chho mekah hian kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl theih nan ti turin kan chhungkua kan fate kan enkawlna leh he kohhrana rawngbawlna hrang hrang kan chelh leh he kohhrana kan pawimawhna hrang hrangah Tin, kan hmelma min rawn beitute kan do kan hneh zel theihna tura ralthuam famkim nei a, chhungkaw tinte ṭan kan lak theihna turin a thu kan sawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Pathian lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan a hmaah chuan chhungkaw tinte kan hringthlit theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a malsawmna a hliah khuhna leh A chenpuina duam tak chu chhungkaw tinreng te hnenah tunah leh kumkhuai lawm reng rawh se. Amen.